Chibai ule, vawiin nun kawng hruaitu atan Pathian thu hma lam pan zel rawh tih kan ngaithla leh dawn a ni. Tukin devotion atan kan lo hmang leh dawn nia. A hmasain Philippi khua mite hnena tirhkoh pawla lehkha thawn bung thum chang 13 atanga chang 15 thu hi tlem a sei deuh hlek tukin chu han ngaithla hmasa leh ta ila. Unaute u, manah ka in ngai lo. Amaherawh chu he thil pakhat hi ka ti thin. Hnung lama thil awmte chu theihnghilh a, Hma lama thil awmte chu banin, Krista Isua a Pathian chung lam kohchhan lawmman hmu turin tiamchin lam chu ka pan ṭal ṭal a ni. Chutichuan, puitling apiang chutiang rilru puiin i awm ang u. Tin, eng kawngah pawh rilru danglam pu in lo nih chuan, chu pawh chu Pathianin a la hriattir ang che u. Lalpan a thu malsawm rawh se. Amen. Pathian thu lar tak a ni awm e. Tukin kan thu ngaihthlak tur hi mitin mamawh a ni leh dawn a ni. Mitin hian harsatna kan nei a, han kal pah mai theih te, han kal pah mai theih bik loh te pawh a awm a. Harsatna tam tak hi chuan min tawngtai tam tir phah rualin, Tawngtai dan tur pawh hre tawh lo khawpa beidawng te pawhin kan awm ve bawk thin awm e. Hma lam pana kal zel harsa tih vanga tawngtai hlei thei tawh lo te. A chhanna a awm chuang lova hria a tawngtai bansan deuh mai tawh te kan awm em? Topic dangah kan kal ang ka han ti zet na a mahse helam hi sawi nawn leh a tul a hriatna ka nei tlat a ni. He channel ah hian tawngtai sak tur a ngenna mi 20 zet hnen atangin a lo lut tawh a, khangte kha kan um e liam ngawt lo a ni tih min lo hriat sak ula, nitin in tan chhunah tawngtaina ka lo nei ve reng a ni. A chhanna nghakin dilna tinreng thlen zel chungin Lalpa lam hawiin i nghak phawt mai teh ang u, beidawn loh a ngai a ni. Motor pian hi han ngaihtuah chhin teh. A hma lam chu darthlalang hlirin a lang tlang vek a ti rawh u. A hnung lam enna darthlalang erawh chu driver sirah leh a lehlam pawn lamah khanin tereuh te kut phah bawk tiat lek hianin tereuh te kha a intar va va mai asin. Engvang nge niang? A chhan chu maw, kalsan tawh hi hma bak aia a pawimawh loh vang a ni e an ti a ni. Hma lam thlir la kal zel rawh. Paula pawhin hnung lama thil awm chu a thlarau mit a la men lo avanga kohhran a sawiselna te, kohhran a lo tih duh dahna te kha A ni ve nawk mai a. Chung chu a ngaihtuah a, hnung lama thil awm a han ngaihtuah let chang khanin inthiam lohna leh hrehawm tih chang a nei thin a. Chuvang tak chuan mi zawng zawnga mi sual ber ka ni te a han inti thin a, hrehawm tihna khan a khat thin a ni. Chuvang chuan Paula chuan chu ai chuan Krista nen an intawk tawh a, a thlarau lam nunah Tih nun a lo ni tawh a, a mit tih men a lo nih tawh avangin hnung lama thil awm, a sualna te, a tih dik loh te theihnghilhin hma lama thil awm te chu banin Krista famkimna chang turin tiamchin lam panin a tlan ṭal ṭal mai a, a bei ṭang ṭang mai a, chu pawh chu a awlsam bik lo a ni. Vawiinah hian kan nun hlui te, kan lo sual tawhna te, Duh kan lo thlan sual avanga vawiina kan inchhir mekna te min tihrehawmtu hnung lamah tam tak kan nei ve nawk hlawm mai thei a ni. Mahse chu chu hawi letin thlir fo lovang u. A chhan chu chu chuan min tihnual a, inchhirna rilru min siam thar leh a, min tihrehawm mai mai a, thleng tawh kha chu thleng tawh a, thleng leh suh a tih theih tawh lo a ni. Chuvang chuan liam tawh chu i liam tir ang u. Liam tawh chu a nih ang angin liam se la, bul tan min phalsaktu Lalpa khawngaihna avangin hma lam panin beiseina nen i kal zel ang u. Paula chuan puitling apiang chutiang rilru pu chuan i awm ang u. Eng pawh ni se la, buaina, inhauhna, harsatna boruak rit tak a ni emaw, Chutiang angah chuan kan cheng mek a nih pawhin kan thlen chin chumi hmun atang chuan kan dinhmun atang hian Hmasawn turin i kal ang u. Hmalam i thlir ang u min ti a ni. Rilru danglam put a hun ta. Sual hi hmasawn thei lo turin kan inbawhbeh tir reng tur a ni lo. Kan do dal a, kan do let a ngai a ni. A nih loh chuan thil sawt si lova lungngaihna chirh dupah kan tang reng ringawt mai dawn a, hring nun hi a ri theih thlak dawn a ni. Chuvang chuan Lalpan chu hmun ata chu hruai chhuah che a duh a, ka hnenah lo kal rawh u min ti a ni. Lal Isua hnen pan la, kal la, tawngtai chang chang la, hma lam beiseina nen thlir la, hnung lam hawi tawh lovin hma lam panin han kal teh. Hma lam panin tukinah hian i kal zel ang u. Lalpan a thu kan za tan malsawm rawh se. Amen. I tawngtai ang u. Lalpa, kan Pathian chungnung ber min hmangaihtu, tukinah dam tein min kai tho leh hi i khawngaihna ni kan lawm e. Lalpa, kan Pathian, hmalam pan zel rawh tih thupui hmangin tukinah hian i thuchah kan ngaithla leh a. Nimahsela chuti chung chung chuan he thu ngaithlatu zingah thenkhat hmalam pan duh nimahsela a har alawm ti tlat kan awm mai thei a ni. Lalpa, khawngaih takin sualina min dan chepna hmun hrehawm tak ata kal chhuak a, i hmaah kuna tap chung pawha tawngtaina nena chunglam thlira nangmah au zel thei tur leh he hrehawmna hmun ata, he harsatna hmun ata kal chhuak thei tura nangin min koh mek lai hian kan ke pen nangin min chheh dik sak la. Kan thahrui min siam thar sak la, hma lam pan zel thei turin chakna nei lo te hi nangin chakna thar min rawn pe leh ang che. I khawngaihna kutah kan inkawl tir a, nang chauh kan beiseina leh kan innghahna i ni, i lam kan lo thlir e. Min hmangaihtu Lal Isua hmingin kan rawn dil e. Amen.